thotu kan ngai thale dona tontuma mi po hi ngei nom turu buru ti satlia mai polin khol kham fashan mai kan ngai thadona he music te po ka ronda a ring over to lo tura ngai lang chuanin tontuma mi kan thon thungai thlak tur hi ni dang aina thui de ulak big dona wangin akara ka ti swal point hanti non le thin kha ka pe vel don lo hun ka nei vak lo bok nen kha hamin lo hrethiam dona dia chuanin ka channel in lo subscribe saktu te zong zong chu han lom thu kha ka soi lo thei lo a in lo la subscribe lo chon khong e min lo subscribe sak theu turin ka ron som thale bok chewa chuan min lo hril dar sak ula chuan comment te ron da ula ti kha ka ron soi tel du bok ani le thu tam kan dei to lowang a thon thu se a kan ngai thlangal mi to mai don ni tuntuma kan thon thu ngai thlak tur hi sipai le thi na ti kan ngai thladon ani a thu pui atang ro po chuanin a boi thlak mel tran to khop mai sipai pakhat hian pathian le zar ro pui tan kumsom ni panga lai na a thoka biscuit ro pathum a hloa ti chuan a in lampanin a hota ni rei takalo thopui to te chu a fop hloma in dona te hnung chona in lama a ho huna chuan an khwa roi ro pui tak the ani tur thu te soin a in ti thei hle maya a kalpa chuan a top chuan a zaikal ro mai ni ma se ama chawa chu tiaram hnoi kalkonga a kalta ka chuan a in ngei tu tan ta kum kha le chen kha zar tan kalo thoka thomno thatak tak te hain por khopin eitur ka neya tuna la karila trama vot ka ti boka biscuit ro pathum chau ka nei boxia tin a in hril mol mai ni chuti lai tak chuan kongsira hian kuddo pakhat hi atok ta chu kuddo chu kongsira kwangkwa chunga lo thuin pathian hmangai na hmingin kutalo do a sipai chuan dar sen pakhat po anei si lova a biscuit ro pakhat chu a peta a thui po alakal ma chuan kuddo dang hi atok le ta a chu kuddo chuan atiang bo chung chuan thu thiang lim alo chama pathian hmangai na hmingin kut alo do le a sipai chuan a biscuit ro pakhat chu a pe ve le ta chuta kongkwal a thlenga chuta chuan kuddo dang a hmule ta samtruak vek to le sei tak mai nei hi ania kor chefashan mai hi hachungin kongsira chuan alo ding khur hlak hlaka pathian hmangai na hmingin kutalo do vele boka sipai chuan ka biscuit ro nei chun hi ka pele ani chuan engma ka nei don to si lova ti ina ngei to a ti chuan a biscuit ro nei chun chu a chan ve a phel le lam chu a peta chuta ngei to na dang a nei le ta chu kuddo dang te khawa muta sela ani chuan biscuit pum an don line ani chuan a phel chop a changti washe chuak ta sela aril ru ananga chu baka an lo hriat chhuah pha vele mo ani dona ti te angai to a chu tiang ani chuan amal somna te chu engma lova achang mai om sia atiril ruwa ti chuan a biscuit ro phel le lam po chu kuddo chu a pile ta ke chu ti eng tin tin mo kom thei mai ang atia ti chuan in lampan chuan a kal tran ta ma se kuddo pathum da chuan a kut phar chuakin alo ti dinga a hna chuan una pa thil enge mo dui neem tin azota sipai chuan chu kuddo pa thomhno hak chhezet mai chu a en pa chuan pathian in mal som chi ro se ila ka tangin engma ka du love nang ma ngei po I ri thei sia atia kuddo chuan ka re theina chungai pui mo du su I du chu min hril top mai ro I thing lung that wang hian I du zong te pe thei tur che hian thu nei na ka nei alom alo tia sipai chuan engma du ka nei love ma se le khaden te I nei ani hlau chuan chu tok mayang nang ma hre reng nan ka lo kolanga ka ho kong thui taka ka en ti hlim ve nan po thang atia kuddo chuan a kor chetak om chung chu azena le khaden chu ron phor chuaka sipai chu a peta sipai hne na pek pa chuan heilero hengte manga I in khelani phot chuan tu po in khel pui che sela a hne tu ini je lang chuan changphut bek po hi ita turani e engpo mula man I duani chuan I phi hongla ramsa ani emo savai mo engpo ni sela ipchunga chuan lut turin tila an lut mayang chuan an lu huna ipchu I tiping le anga
I du danin I ti to mai dona ni atia sipei chuan lom thua hrila changphut ip chu a ko ki a pua le khaden chu ipa ak boka hlalui tak tak sain kong chu a zo tan le ta ni engemaw chen akalakal hnuwa chuan lui omna hi a thleng ta a tui hal ti re nan chuan tuitlem chuaina a ril tram ti re nan a veibel a zu boka chu lui kama chuan a ha chawl ta hladeuh hleka chuan vatok pathum hi tuya an lo chenga sipei chuan kaman theina chuan tiang ei tua chung chuan kudo putarin sai pa pe kha a hre chuak ta ti chuan ip chu honga a otop chuan hai tangni vatok te kha ka ip chunga hen lo lu ro tin a au vak maya chu vele chung ram vatok te chu tuya chuan an ron in chek per chuaya an ron thloka ip chunga chuan an ron lut ta sipei chuan lo tron ping hala adara puin akal pui le ta ni anua chuan khopui hi thleng ta khwalbuk a han zonga a thaber nia hriat chu thlangin a lut ta anei tu a ko tir ngala a hnena chuan hei han en la heta hian ram vatok pathum oma pakhat hi ka zan ri atana hemmin ka du dona pakhat le hi vodka bottle nen in thlengila a pathum nei chu I buai pui manani ro se atia khwalbuk nei tu pa po chuan alo rem tia sipei chuan tukver bula dawhkan thaber chu panin a thuta a hma dawhkana chu aram vatok hemmin hlim hlol chauka tanga ron ket le vodka thaber chi chu chhop ania aram vatok sa chu a izo hnu chuan a chem te le fok te chu da thla a vodka chu a in zo ve le chuan a bottle chu letling zong in dawhkana chuan a tun te a chuta a veibel chu a tankaya a thuthleng ngen chan chu ngen ar pa hian tukver atang chuan khaw chhunga thil thleng te chu a thlir vela chulai a omna pia kongpui le lama chuan lal in thatak mai hi a oma moi taka kerni in rong moi taka hnoi ani boka kongkhar tin le tukver tin mai te chu akumakum keran ni ti a hriat thei maya ma se chulal in pumpuya chuan tukver dar thalang nei pakhat po a om lova sipei chuan khwalbuk nei tu a om je min han hrilte engwangin nge solal in thalu tuk maya son tukver dar thalang ke mi alo na pakhat po om lova ti in azota khwalbuk nei tu chuan ani ang son lal in thatak ani lom ama zar ngein ama tana asakania ma se ramhoi te wangin tu ma cheng an om lo ani ti in a changa sipei chuan ramhoi ati ha maya khwalbuk nei tu chuan o ramhoi ni e zantin hian lal ina chuan an local khom thina a chunga chuan an awin an te boka lekha ten deng thina minung tan chuan solai a su chuan munom velo ani ti in a chang le sipei chuan ani chuan tu man hno bon tum lo ani mo tia a han zo le chuan chupa chuan ati ai chuan soironga chu ol samalom ti in a chang le maya ti chuan chu sipei chuan khwalbuk nei tu chuan hrisel da anei zel theinan du sakna te hlanin zar hu tur chuan a kalta zar in nawa thlen chuan chibei bu ngala Your Majesty ilal in ruaka son zan khat ko min phal sak ro avatia zar chuan pathian in mal som chiro se ma se ithil dil hi ishelo ani hi mi a tak ten solal in a ria som min lo dil ve to thina hlim takle intivei takin an luta ma se tu te ma tuk zinga damin an lo chhole to ngai lo ani ti in a lo changa sipei chuan chu engei soiom zia Russian sipei hi tuipoin atlak hlum tir theilova meipoin a kang thei heklo pathian le zar tan kumsom ni panga lai kalo thok to kala thi leinem solal in ro ka zan khatlek hun ka man wangin ka thilovang atia zar chuan ma se ka hrilang che tlailama dam thavari tan luta atuk zinga chuan chhia hloten anru themtal mu tumin anjong thina sin atile sipei chuan chu polong ni sela Your Majesty hian min phalsak phot chuan ati lai chuan zar chuan vokal ta che pathian in ompui chero se I thin lungin adu tlatani chuan zan chu wa mang ta che ati ta ti chuan sipei chulal in chunga chuan a pen luta
pindan ro khwai maya te chuan ring tak takin avazai vela pindan zong zong zinga azau pera chuan om hun remin nuam sa tak chuan a oma akianga chuan a ip chu da angun ham chu perka chuan a khai boka dokan kianga chuan thuin avai hlo ip chu la chuaka avai bela chuan a han benga eng polo thleng don sila in ringrang chung chuan avai bel chu zuin a thu taran maya dar som pahnih alo rik chia chuan awri noi thomte seki ham rik ri te violin chiao ri te le rimoi chi hrang ri chu a khat ta mum maya chung zinga chuan lam ri te tlan ri te le per thomte chutiang chuan chulal in chu ram huai hli rina khatani ber mai an mani in ni om takhian an du dan chuan an om vela ram huai zinga pakhat chuan sipai ni lo ngange khalaya hlimlo mel fashana vaibel zuai lo thu ranga kan omna chuan du to ka tam mei khu omalom I vaibel kha chu ak thala kan zinga lekha ron deng ve jok ro aron tia sipai chuan isoi dike ka lekha ten kan man don phot chuan a thae alo tia chuta ram hoi ho chuan hansem tan la ti in an lo awa ti chuan sipai chuan a vaibel chu ak tha lekha den chu a hansam tan ta ram hoi ho chuan do kan chu an ron hwal to maya din na mun tha in chu chuan an buai noi mei boka lekha chu an han deng tan ta sipai chuan amana adang an han khel le aman le ram hoi te chu an fing phakar hle maya ma se pathian poin an fing phakar zia chu sia ma se an fing phakar na wangot chuan voi khatte po an chak thei hau lo maya sipai chu eng tiklai po chuan a chaka apoi saman po apung thur maya relo te chuan ram hoi te chuan poisa dere po an nei talo sipai chuan a vaibel pe ko vu pa chuan a lekha den chu asam vela alungoi hlia maya a ipla chu poisa ina ku tul mai bok sia chuta ram hoi te chuan longoi lokte silver te khong somruk le rangkachak te khong somli kan la nei alom kan la khun chung min lo la nga thei chuan kan la khel le ang chu le an tia sipai chuan silver te chu lo en photila ti pa chuan a card te chu ai pa chuan a khunga ram hoi te ro te chu silver te khong te chu la turin an tir ta voi somruk atlan chuaka voi somruk chu silver te khong adara pu chung hian pai chonin lo tlan lut le thina chuta sipai chuan a card te chu ai patang chu ra phor le ta ram hoi te chuan kong sang in trick an haya ma se voi khatte ma an chak theilowa chuta ram hoi zinga upaber chuan kalla rangka chakte khawala le ro atia ram hoi te ber mai chuan ai grandfather tia pindana tang chuan man mo takin akal chuak le ta voi somli tlan chuaka voi somli chu rangka chakte khong adara puchung hian pai chonin aron tlan lu pui le a an han khel tran le ta sipai chuan an khela piang mai chuan aman le zela an rangka chakte chu aman fai le ta vek maya poisa dang khoral tur an la nei lo te azota akat te chu ipa chuan ak thale a vaibel chu a han tan le a ramhoi te chuan an poisa hlo to zong te chuan han ena chu ti zat silver le rangka chakan han chan mei chu an khongai thlak zawk ani chuta una pa te u he pa hi potsom vek ula ei ro chuan a to ka ni mai ti in an out ta teng tung maya sipai chuan a vaibel te ro te chu dokana chuan a han khong ri kara an hne na chuan amasa inchian tur chu tunge eyang ti chu ani ati pa chuan na bora om na chu ton na chu a hong ta ramhoi hotela chuan se tumin an ha te chuan lo then thu hlom to a sipai chuan a ip chu en pa hian hi engting in soi a han ti zoma ramhoi te chuan bora ipani kha an lo tia sipai chuan ani bo ani chuan pathian thuin achunga helu ro atita chu vele chuan ramhoi ho te chu bora ip chunga chuan an lum lut ta top maya anin del thua zela atopa chuan ramhoi lom chhun po chu alum lut ve ta chuta sipai chuan a bora ip chu sui ni in a sui ping mak maya pereka chuan a khaya mutur chuan a tluzal ta ni atuk zinga chuan zar chuan a chhel hote chu tira kalula lalin ro ka sipai chunga khan engthil nge thleng ti va en ro
tharau bol ho te khan an lo thata ni chuan aru te chu va phiat fai ula a mun chu fai takin va phiat ang chu atia chia hlo te chun kal hnai ta an vai mei chuan sipai huai sen tak mai tharau bol ho ten an ti hlum chu mu tumin an kala chuti lai chuan sipai chu avei bel pet vu chung hian lim tak mai pindan sang sang ate chuan a lo kal kwal thuaka chia hlo te chuan iti thae sipai helai hian dama mule che kan lo in be se reng reng hleinem engtin nge zanti mana chuan engtinge ramhoi te chu i ma chon theya ti in an zota sipai chuan ramhoi a khang pa ho kat ka den puite khan dik takin an ba te rul se ka ti sin silver le rang ka chak kaman zo zai tele chhuata poisa vum ther thur te hi enta cheu alo tia chia hlo te chuan silver le rang ka chak te chu atak tak ani nge ni lo ti hre turin an han khoi vela ma se rin hlel rol lovin atak an ni si ke tak po hen chu tiang chu a aya tam ka ipa hian neila ka tingot mai chuta sipai chuan tuna chuan una pa te u man mo in va chhuak ula thir deng pahnih rang takin ron kaltir ngal ro anni chuan thir do lung le tubo rit ber pahnih ron keng bok ro se atita chia hlo te chuan engman zo bel tolo thir deng nena chuan man mo takin an tlan ta ngala thir deng pahnih te po chu rang takin tubo rit ber pahnih le thir do lung keng chuan an lo tlan ta ngal boka anni chu khopui chunga mi chak ber pahnih niin milian tak mai an nia sipai chuan tuna chuan pereka ka bor ip khai kha na thla ula do lung chunga han nga tro chuan he khwa thir deng te na tho dan chu kalo thlirange atia thir deng te chuan bor ip chu pereka tang chuan an la thla an pahnih chuan ram huai lak chu ava 100 vele an tia chuta bor ip chunga tang chuan osin tak hian mi fel kan ni e in mi le sa te kan ni lom tin an ron tre teng tung maya thir deng te chuan in ni mo ti pa chuan thir do lunga chuan an ngat sawa an tu bo lian tak mai chuan thir an chuang mai hian anin chu chok ta bur maya ramhoi te chu an hliam na hle maya an na tiala chung tu bo te la chuan an taksa kal tlangin do lung te leitele avai mai chuan a chhun tlang mo ti mai tur hi ania ramhoi ho tan po tor thei rual ani talo chuta khongai in za ngai ro sipai pa min khongai shamla khovela min chhuatir le sham ro top chin nei lovin kan thengil to ngai lovang che helal in ve thung hi chu engram huai main an ke mor poin an raple to lovang an vain kan thilang mel zabial chung lama tu man local le to ngai lovang ti in an treting tung tamaya sipai chuan awan le ile zwal nan thir deng te chu reilo te a han chutir le te phota a top tir ta a chuta a bor ip tron na chu phela a hong ta a chu vele ram hoi te chu an lo in kap chuak ka veila me boding la me po hoi lovin man mo takin me dil lampan chuan an tlan cheta ma se sipai chu mi a ani lo top mai an zinga pakhat chu a ke a lo mana chu ram hoi chu tal chhuat tumin a wai then nal maya chuta chu ram hoi ban rek mul ther thura chuan a ru thleng rot khophian a han zaya a thir chu aron chuak pot maya sipai chuan pen ala a thisena chuan han chia ram hoi chu peta a ma se chuti chung zong po chuan a ke chelna chu a thla chuang lova ram hoi nena chuan ka chia hlorin omini yang ti jiak ro ka chia hlorin omini yang ti jiak ro atia chu ram hoi putar chu atala a tre chiam boka ma se sipai chuan nget takin a chel tak mai sia engma ti thei dei silo ti chuan ama thisen nge mang chuan khoi hmuna po engtik huna po mamo ani a piangin a chia hlorin om ani reng tur thu atiam na chu ziakin a sign ta a sipai chuan a chhuata a chu vele ram hoi chuan ama kalta te chu ko tor pa chuan a bai au awa reilo te a kalbo ve ta a chu tiang chuan ram hoi ho te chu mei dil lama chuan man mo takin an kalta a an taksa hmul ther thur te chu na lo lai po om lova ti chuan tharau bol hlo zong an no pang emo an upa emo an ko khom veka an chunga thil thleng zong te chu an thila mei dil hual chuan veng tu an da gate zong an veng boka uluk taka veng turin thu an pe a eng thil po lo ti sela sipai chu a bora ip nena
lu tir reng lo turin an hril boka sipai ve thung chu zar hne la chuan kala athil don tele ramhuai hote ati dan zong zong te chu a hril veka chu thil a thlen atang chuan chulai lal in atanga mel zabiala chuan ramhuai hote chu an lo kal le to ngai don lo thu te po a hril boka zar chuan chu tiang ani chuan a chhungah chuan kan in son lut anga kan cheng tong nang po kan hne la I cheng ve to anga ka pian pui unau pa angin zaom takin I om ve to ang atita chu tianga a soita ka chuan ti turan nga ta hle maya chulal in chhungah chuan anin son lut ta rum maya khumte dawhkan thutthleng te le lal in hluia bungrua zong zong te chu lal in thara chuan an son pheita sipai po chu zar rual chuan chulal ina chuan a om ve ta zar pian pui unau pa ang mai ni in thawmhnaw tha ber rangka chaka thui parte a ha a zar choi ang te po adu tok ka tam a e ve ta poisa man tur aneya ramhuai ho te hne la tanga aman kha atam tham boka ani ang ta chuan kumsang man dai ani hialang chu poisa han man tur la anei bok si lo ar ho la in rangka chakan e ngai si lo sazu la lom bok si lo atopa phei chuan sipai chuan asum te chu a en pe vel to lo hiala ti chuan hanin ngei to a nupui nei ve chu aril ruk ta ti chuan nupui chu nei ta a nupui nei kum vek chuan pathian in fapa a peta sipai chuan a fapa lo thang lian lai le general ani hun lai lo nga a lo thlir rang bak eng dangma ti du le ti chak po anei lova ma sila a fapa chu adam lo tatlat maya eng thil chiang ya chunga chuan thleng ti po tu ma in an threlova ni tin mei chuan a zual tel maya zar chuan aram chunga doctor zong te chu a cha khoma ma se tu ma chuan dere lo na tur tham lek po ti thei an nei si lo doctor te chun hosa tiala ma se no pang chuan je om lampan ai chuan zual lama pan zel mai si chu tiang chu thil thlen dan ani ta sipai chuan a fapa chan him thei ani a be se na zong te chu a hlo zo trep to maya chuta ramhuai putar ama thisen ngei manga engti khuna po khoi hmuna po ni sela mamo ani na a chuan atan chia lorin om takani tur thu tiama azia kha a hre chuak zok maya chumi a hriat chhuah vele chuan a hriat tham lek hian khoya phiang sen nge mo karam hoi putar kha heti chung zong hian alo om le atia a soi zong man chawang tia chuan chu ram hoi putar chu ma nge mei chuan a ron ding tanal maya lo nei tu anga in thuamin kortreu te le ke kortlo na ron ha a hlawa khur dar chung hian enge ka ti sak theng che excellency a ron tia sipai chuan heilo ente ka fapa hi adam lo ani ati dam da ni hramia lo mo ti in alo zota chuta ram hoi chuan ai patang hian rial no hi ron la chuaka tui vote thuna no pangdam lo chala chuan a ngat ta heta rial no kan ti hi dar thalang no ti na nia malaya malai do tuna hian an hmange ka shilo thingpui dora ti thingpui chhopnan an man thinang hi rial no chu ni mai sipai hne la chuan your excellency heta hian local te rial no chunga tui hi han ente atia sipai chu vakal hnaya a han ena ramhuai putar chuan sipai chu a hlau em awanga khur dar chung le har set ti tak chung hian engei hmu le your excellency ti na zota sipai chuan thina ka hmu pitar tero te angin ka fa pakke bula dingani atia ramhuai putar chuan ha dam ro achan po thina chu ifa pakke bula dingani chuan ifa pa chu adam le don ti na ni chu ma se thina chu alulama dingani ro chuan engma ina chan theilowang atia chutia soizo vele chuan ramhuai chuan rial no chu ala kanga achunga tui vot chuan no pangdam lo chu a han the thata relote a chuan no pang chu a ron waka aluya a cheu chel chula damlo ve thei mel po apureng reng lo ani sipai chuan no khamin han pete heta hiani iti top te ang atia ramhuai putar chuan rial no chu pe a sipai po chuan ramhuai chu athi sen hmange a intiam na azia chu a pelet le a ramhuai chuan chu lekha chu ken vele chuan sipai chu han en le zoka chuta thir deng ten an do lung chunga tubowin an chule meidoni moti mei tura hlau chuan chak setin atlan cheta ngala hemin thu hian sipai chu mi fing tak ang mai a omin
doctor zong zong te izon na chu ati chiat sak aningot maya general le lal tak tak te thleng mai chuan ati dam ve ta zel maya a rial no chu abi kha angai ani maya thi na chu damlo ke lama ading ani chuan ati damnan tui chuan damlo chu thea ati dam ta zela thi na chu damlo lu lama ding ani chuan nangma ain ngate atia chutia ti to chuan an thinge nge thina thileng kim chu tlong takin akal zela ma se zar ber mai chu adam lo tatlat maya sipai chu ko tirta a sipai avalu chuan zar chuan a una pa dik tak angin alo dong songa adam lo na khuma amut lai chuan a chau em awang chuan tidam thuai turi da lo nge na sipai chuan rial dawa chuan tui vot a leiluta zar chala chuan a da ta a chuta tui chu a han ena a en non le thina thina chu zar lu lama chuan adik tlat mai sia chuta zar nena chuan o zar nangma ain ngate thina chuan ilubula angak chea minute relo te chung chau dam na hun inei ta e atia zar chuan eng a kami poimo tak tak te le general te poi ti dama kei zar nge hi me hi mi ti dam lo wanga bo ka una padik tak angin ke en che hi minute relo te chung kala dam don ani chuan ilu tan turna thupe na hun kala nei ani chu ati tamaya sipai chuan na satakin han ngei to angei to thina hne na chuan o thina kanun na hi zar hne na chuan pela a aya ke hi min ti hlum mai ro za thak takalu tan sak ni ai chuan thi a thazo ke atia chuta rial no chung chu a han en le a thina pitar te ro te chu a che son zela zar ke bula chuan ading ta a chu vele sipai chuan no chu la kanga a chunga tui chu zar chunga chuan a the ta a chu vele zar chu atun manhun lai anga dam le hrisel thavarin alo tho chuak le ta a sipai hnera chuan ka unau padik tak chui lo ni nge ye local te roi va the teang atia ma se sipai ru chup to zong zong te chu a in khonga ading thei trok trok chau maya a hun lo thleng ta ni ti po a hria a thina hnena chuan o thina kanu puile fa pa te ro te kamang tha theina dar kar khat che hun min pero ti na nge na thina chuan man moro alo tia ti chuan sipai chu lal ina apindana chuan a luta anu pui chu mang tha a fa pa hne na chuan lo thang liana general ni turin a hrila chuta akhuma chuan amuta minute tin chuan adam lo tiala a han hoi chuan thina pitar te chu a khum bula dingin a muta ani chuan ole sipai minute ni che dam hun inei ta aron tia sipai chu ruma chuta akhuma tang chuan a in leta alu kham hnoi tang chuan a chang phut dana bora e chu aron la chuaka thina hne na chuan he hi nge ni hria em ti na zota thina chuan bora ip ti na lo changa sipai chuan chutia bora ipani chuan a chunga hen lu ro atia reilo te chungin thina chu bora ip chunga chuan a lut ta sipai chu akhuma tang chuan chakle hrisel tak mai hian a chuang thova chu bora ip chu sui ni in na suya adara puin Brian ramhnuai pilril khovela ramhnuai pik ber lam pan chuan a kalpui ta chu ramhnuai awa thlen chuan alai hol vela chuan a kala chu ip chu thing azara zung nei chi azar sang bera chuan akhaya akal santa a in lampana hopa chuan a thei top ring chuan hlim em hian azaya chumi hnu tang chuan khovela thina a thleng le ngai to lova ni tin naw an pianga naw piang chu tam takan nia ma se tu man thingai to lo doctor ho tan chuan hun ro thei thak takani chu tiang chu kum tam tak chunga thil om dan chu ania thina top na ani ber mai mi te chu kum khoi nan dam rang mai don ni hian alanga chuti chung zong chuan thina pitar te chu bora ip chunga khung be in Brian ramthoi pilrila thingkung azara zung nei chi ler sang lai taka khain om ranga a hna po a thok thei to lova chuta ni kha chu sipai chu boruak te hip turin chuaka chutia a chhuana lama chuan tar chhia hi a tok ta chu pitar man lai zet mai chu a tar chhiat to em awang chuan 3 point chem sela a chem na lam lama a tlu thei ge yang na sin pan tak thlin a chem lam lama a thleton ang mai hian a thleluk luk chung chuan akal bau bawa
sipai chuan avan tar te reng em kum tam tak liam ta khan a thia hun dei tong male ati bulbula chu pitar chuan a thu soi pa a han hi te in tau bup bup pa hian ni e man khan ka thia hun to ni thina i ipa i khung lai khan dar kar khat vel chau dam to tur kha kania khovela ka om hun chung tur chu ka mang zo to a khovel point man mo to lova thamong takin ka kal to mei tur kha nia man khan wana khian ka om na tur po pe felani to a ma se ka thi theilo wang hian tun thleng hian ala ruaka nang sipai pathian le mishing ma iswalani swal chu iti swala pathian in ngai dam lowang che ke chau hi khovela ti shom ka ni lova wana ka in chau chu pather thur om chuna ni lo boka mi sang tam tak thi to tur chu he khovela hian shom le re thei thlak takin kan lo mani chu wang chuan nang hi chu om lo la chuan thlamuangin kan chol to tur alo tia sipai chuan han ngei to a pathianin an chol hun tur ati na laka patling nutling adal tlat te chu han ngei to a rin hlel rual ani lo thina kha ka chhuwa vata thani ke hi kalma saber turin min ti don po ni sela swal tam tak ka ti to sia hemi chiar te lo po hian khovel le lama shebni tur chuan kala chak that lai hian kalila a tha berang ani lo chuan ka tar huna chuan ka torna tur chu ana sadon e mai atia ti chuan Brian ram hnuai lam pan chuan a kalta chulai ram hnuai chu khovel ram hnuai pik chha ber lai ania thingkung chu wa muta a han hoi chho chuan buara ip thlithot anga in khai then nol mei chu a han muta a thlithokara chuan sipai chuan thina khata khani la omem ti in han awa o hriat thei che hian buara ip atang chuan kaladame fapater ute aron tia kapater ute aron tia sipai chu thingkunga chuan lon ta a ip chu la thla a in lampani na pule ta a ina thlen vele chuan anupui le fapa tlangwal fel thol lo ni to te chu amang tha chuta apindana chuan aluta ip chu honga chuti pa chuan thina hnena chuan anun na chula to mai turin angen ta ni thina pitar terote anga lang chu khurba po chung chuan alo chuaka a hlau em awang chuan a han hoi kwal ma savel te a sipai mu vele chuan kong khar lama chuan a keterote na tlan pui thei to ka chak chuan a tlan ta ngala chuti pa chuan an du chuan ram hoi ho ten inun na chula zo mai ro se ma se ki chu minman to lowang atia sipai chu a khuma tang chuan a ron thu chuak le a aladam thahle ni ti chu a in ria a engtia ti le zel tur nge ti hrelo chuan a boi khop mai a meidil lam chu panding hal mai la a thang chuta chuan ram hoi ho te chu meidil so bul pula chuan ka swal na zong te a min vek thlangin in pai thlak tir mai ang ti in a ngei to a ti chuan mi zong te chu mang tha a buara ip chu kengin meidil kong tha ber nia a hriat chu a zo ta a kala phai ruam le tlang te ram hnoi dur khup mai te a kal pel zela a topa chuan thiang hlim lo te lal ram chu thleng ta chuta chuan meidil bang te le meidil gate te alo oma a han en chian chuan gate tina chuan veng tu an omani ti a hmuta a gate bula va thlen le vele chuan veng tu chuan tunge khatakal kha aron tia sipai chuan miswal tak meidil solaya pai thlak tur kalo kalani hi atia gate veng tu chuan ikutei ken khai nge ni ti in alo zot le a sipai chuan bora ip ti in a changa chu vele ram huai chuan a otop in ral khel thu au chho pui ta kil tina tang chuan thiang hlim lo te chu an tlan khoma meidil a gate zong te tukver zong te chu an kal ta rum maya sipai chuan meidil hung na bang chu a han kal hual vela alu thei si lo wang chuan meidil el fapa chu a au ta chiam maya meidil a chuan min lu ti ro ka nge na che ti shom ni turin kalo kalani a chan po pathian le mishing ma ka swalani atia shem hun lel fapa chuan a theilo kalu tir lowang che kalbo ro ka hrila che kalbo ro I du na kal ro heta I tan hun om lo alo tia sipai chu ama zong ai na buai ta a chu tia min lu tir du lo ani chuan min lu tir don lo ti na ani maya tharau so zakni min pek chuan ka kalbo wang pathian ne na ka hruainga
ani chu alo mu chuan min ngai damin vana po min lu tir mel mai the sin atia mei dilal fa pa chuan helai tanga i kalbo don phot chuan somnga dang po ka ron tlat the chhuwa belang atia ti chuan ramhuai tlem jok te hne na chuan tharau sual zahni somnga te chiar suak tu le sipai chu alo biak buai laia meidil kong khar hnung lama tanga lo chhuwa tir tur in atia chutianga ati chan chu sipai chuan pu lu ngai na anei don lo ani lu ru ngai na hriat thei don lo wang ani chu tiang chuan an ti ta a sipai chuan tharau sual zahni somnga te chu vanram lampanin a kalpui ta a sipai alo ni to thina wang chuan chung a hnung zui ti tu chu pol anga thenin atlarin a kaltir thup mai a chu tiang chuan an kala topa chuan vanram omna chu an thleng ta a paradise gate bula chuan an ding ta a paradise gate bula tirko thianghlim lo ding chuan tungei ni tin lo zota sipai chuan ke hi sipai ni in bora ipa thina khung a khai tu kha kania chuan pathian in kaswal na te min ngai dam saka paradise ka omin phal sak mial be sein heng tharau sual zahni somnga te hi karon thruai ni e atia tirko chulal pa hne na chuan vakalin sipai alo kal thu le tharau sual zahni somnga ron thruai thu te avashila pathian chuan tharau sual te chu ron lu tirla ma se sipai kha chu lo lu tir suang che alo tia ti chuan tirko chu valet le a gate chu hongin tharau sual te chu an lu thei tur thu avashila ma se sipai chu kalpui te ma pen lu mai a han tuma chuta tirko chuan ni love sipai hetai tan hmun om lo alo ti tamaya chu vele sipai chuan tharau sual pakhat chu kai hranga a buara i chu pek pa in paradise gate chung ilu vele i phi keula sipai buara chunga tiang che meidil atanga helai hmuna ka hroi wang che hian itingei turani atia chu tharau sual po chuan sipai ta na ti chu a in tiam ta ni ma se chu tharau sual chu paradise gate chunga alu vele chuan a hlim luat tukna lama sipai chu theihmel ta dai maya paradise a mun khoimbolaya buara ip chu a pai ta dai maya vuin thleng po hian chu lai chuan ala le tring ma na le sipai ve thung chuan hun rei tak chung chu alo nga ka rei tak ang nga hnu chuan mong chang khovel lampan chuan a kir le ta paradise ani emo meidila po atan hmun om si lova tuna po hen ala dam reng mai theini kha jong kha tu tuma kan thon thung e thak theini e top ta